Hei hi Soul Land 2 episode 61 preview a ni a, hetah hian Blue Silver Emperor in Tangia a tanpui dawn a, kan hriat angin Tangia Martial Soul chu Blue Silver Grass a nih kha. Mahse, Evil Soul Master te thununna atanga an chhanchhuak hnu khan nasa takin a taksa in harsatna a tawk phah a, A marsil sur thlengin harsatna tawk phahin chu cho chu a ni lo, a dam rei tawh dawn lo a ni. Mahse, vannei tlak deuhin Yu Ho leh Tangu tawng zarah Blue Silver Emperor-in a tanpui thei hlo dawn a. Blue Silver Emperor-in Tang Yain Blue Silver Royal Pure Bloodline a nei ni tih hriain a theihna zawng zawng hmangin a tanpui dawn a, tichuan, Tang Yain a Blue Silver Grass Martial Soul bo tep tawh pawh a nei kir leh dawn a. A hmaa a level pangai Spirit Dolo level, level 80 leh tih vel ni lehin a soul ring zawng zawng pawh a nei kir leh vek dawn a ni. Hun rei tak Spirit Dolo level 89 atang Yu Ho pawh title Dolo Grand Solen Master kai tumin a incultivate dawn a. Chuan Dual Soul Core nei tumin a incultivate dawn a. Yuho pawhin he thil vang hian a thi pha tep dawn a ni. A chhan chu Dual Soul Core nei hi thil na mai lo tak a ni a, a bik takin mihringte tan chuan thil thei lo ang hluk a ni. A chhan chu he thil hi top level Soul Beast chauhina an nei thei thil a ni a, Soul Beast te zingah pawh Tun dinhmunah hi chuan Biscot di tian chiah it a nei thei a ni. Snow Empress Ziudi pawhin nei a lo tum tawh a, mahse fail hlauhin a taksain a tawrh phah a, a bik takin mihringte tan chuan a hlauhawm em em a ni. Yuho-in Sakhen Soul Core nei tuma a beihna lamah hian a thi pha tep dawn a, a spiritual soul beast partner parukte pawhin An theihna zawng zawng hmangin an tanpui a, tichuan Elder Mu-en Soul them la bang leh Long Soyo in a pek Dragon Pill pawhin an tanpui dawn a ni. Snow Empress in Yu Huo chhat nan a Ice Crystal Essence pawh a sacrifice dawn a, tichuan Yu Huo in Sakhen Soul Core a nei thei dawn a ni. Mahse Yu Huo pawhin thi pha tep in a aura pawh nasa takin a thla hniam a, Chu chu Stardo Forest a awm mek. Biscot Ditianin lo hriain Yu Ho chu a thi tawh emaw a lo ti a. Yu Ho in a kawl mek. Wang Kingarin sacrifice atanga nei Stardo Destiny Power chu a bo pawlh ang tih hlauin Biscot Ditian chu Shrek City a kal vatin Yu Ho chu pe turin a ti a. Chuti lai chuan Sun Moon Empire sipai tam tak te chu Shrek City che velah an awm reng a, chuvangin pa 61 emaw pa 72 velah hian Shrek City-a inbeihna nasa tak a thleng mai thei a ni. Chuan thil pakhat, episode 59 ah khan Yu Ho ti thian ho kha Spirit Master level ka lo ti a, mahse Spirit Master level ni loin Spirit Dolu level 80 leh tih vel an ni. Mistake hi a awm thin a, a buaithlak thin khawp mai.